Aw number one a kan hriat ngei ngei ngai tur pakhatna ah chuanin aw kan lo pian tirh hianin aw zel tang ang kan ni. Aw mihring te chu ih kan rawn piang chhuak a thil tam tak anga zirtir ngai kaihhruai ngai kan ni a. Chutiang tho chuanin aw kan ram chhung khawvel kal dan anga aw sorkar an awm a organization hrang hrang an awm leh ta veng chhung anga pawh aw uaime te leh khatiang neuh neuh pawl an awm leh ta khatiang zawng zawng khanin dan leh dun kal hmang kan lo nei thin ta a ni tichuanin khatiang zawng zawng kha keimahni a mi cheng te hianin society kan din a society ngaihdan aw cheng te ngaihdan kha a ni mai ta tichuanin tiang hian sawi ila aw. Society in ngaihdan kan nei, kal dan hrang tih dan hrang kan lo nei a, kan tu leh fa ah te eng kal dan hrang hrang ang chi kha lo zawm ve turin kan duh a, chuti ang tho chuan mihring te kan rawn pian chhuah hianin zel tang ang kan ni a, sorkar leh khawvel in a dan hrang hrang a siam sa ang kha rawn zawh chho tur ang khan kan ni mai ta. Society khanin thil tam tak angah khatiang khanin min kaihruai a, min zirtir a, dan te min zam sak a keimahni kan lu chungah. Tichuanin khatiang zawng zawng kha kan rawn tawng chho va, ngaihdan hlui ngaihdan thar ih khatiang zawng zawng leng chuang si lo khan society hianin keimahni kan nunah hian min phuar bet thin a ni. Kan te te tanga khatiang anga inzirtir na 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 chu ih khatiang ang dan hnuai khawsa na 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 chu ih khatiang ang tho khanin a ngai te ang khan society rawn din chhoh dan ang bawk khanin ngaihdan kha kan in keimahni ah hianin kan intuh ta thin a ni. Thil tam tak angah chuanin a tha lo em em a, thil tam zawk angah chuanin aw. A thatna chin pawh sawi tur tam tak a awm a, a that lohna pawh tam tak a awm ang a. A rawn pian chhuah hianin society hianin lehkha zir la, hna thawk la, pawisa save la. Aw, tichuanin khatiang ang kha kan inzirtir dan tawp a ni chu. Tunlai angah chuan aw, certificate pakhat nei tur khanin khatiang ang khanin keimahni dan kan lo neih tawh, kan lo kal dan thang ang khanin tiang khanin lo inkaihruai ta thin a. Amaherawhchu reality han hriat tak tak hi chuanin khatiang zawng zawng kha a dik rualin aw, a dik lohna tam tak hi a awm a ni. Chuan chu mi tam zawk pawn kan hrethiam ang. Thingtlang atang te nei leh nei loin neih chhun chhunin lehkha te kan inzirtir a, amaherawh chu sorkar leh society in a min lo promise thin ang. Hna tha ang te mama chu lehkha a zir anga tichuan lehkha tha deuhin a zir anga, college te pass anga, degree te nei anga tichuanin hna a lo nei anga tih te khanin kan lo keimahni ah khanin beiseina dik loh ang chi te kan lo intuhsak tawh ta, kan hun leh tha tam tak sum leh pai nen khanin kan khawh ral ta thin a, a tawpah chuan khatiang kan duh zawng zawng Kha neih leh har em em a competition lo sang leh bawk sia. Ang zawng zawng leh reality han thlir chuanin aw i khatiang society in a min lo hrilh dan tam tak ang kha keimahni ah hianin kan thlak danglam a ngai tawh niin ka hria.